pathian ni kan no thleng le don ta a Sunday school zirlai in lok na hun kan hmang le anga tunchuma chuan Esther buwa kan zirlai nung bertur Ahasuera le Mordecai ropuizia ti kan zirdon ani kan soito angin tunchuma hian zirlai somni na Ahasuera le Mordecai ropuizia ti kan zirdon ani a bung thumna lama khanin ami malmala an chanchin te chu chipchiar sok te po in zirlaya kan zirto akhang te po khalo en let le ta ila mi pahni mun poimo tak mai changtu te chungchang kan han zir le don ani a anni nun po hi Esther bupumpi hian han enta ila khoimolaya kha chuanin then khat ngai dana chuan an over han tina turte thilan ti dik lowani han tina turte po kha a om thei ome tin an mani po anin siam tha a thil tha tam tak te po an ran ti boka chet chit chang te ti fulo chumte mihring chuang kan nei thina chunga te po chuan indo pe te in ngai thiam angai chang te in hria thiam angai chang te po hi kan mamo vek zelani chu tunchuma po hian kan han zir tur kha ani a pakhatna hian ramzau taka lalin chi a choi tir aron tia Ahasuera hianin aram thenbung za somni le pasaria khanin chi a choi tir thu Bible a hianin kan han mu a hetilaya chi a choi tir ti hi atong bullama chuan chia tak tak lam ai ma in forced labor ti luina mihring vachor ang chi kha akok theya anti a chuwang chuanin a poisa hianin avakon kherlo ani po in asalang zong te athang zong te hianin ami te kha achor ani ang ti kha than khat ngai dan ani a chumi an han rin na chan pakhat deuh po chu Greek honen anin dowa chuta chuanin Ahasuera hi achak lo zoka atlom zoka atang ani mela chuta tang chuan in do lama kha ak dam chung hianin ati tawak lowa khopui chunga in ro pui tak te kha asata zoka chutiang asak na vela te chuanin akhwa le tui te kha an tha aman sak ni in then kha chuanin an ngai deuh ani chia pa ngai lo la a poisa lo choi tir ni po in anti lo dan kha ani san chung lowa manlai kan thlir chuanin lalte chuanin anram opte a chuanin chia an la deuh veka lal sual deuin an la na sa dewa phuri dan siam hnem dewa lal fel deuh ero chuan sang khai tak te in chia tian choi tir thina ni chung ang chu ni a Bible a po lalte chanchin a po hianin chia an lak thu te po tam tak chu kan hmu thei ani tin aram le tuifin ret thler karte chia choi tira atia Bible a hian hetilaya tuifin ret thler kar antia hi agency ni in anan ngaya amai ro chu agency velbora mi tam taka hi chu Greece ho ne na khanin Ahasuera hena chanani chumi nuwa chon Cyprus kan ti te tura kan ti vel then khata kha aram op chunga hian an la tel anga tuifin ret kama thler kar ati te hi chung ho chun ni mele tiangai polon ama then khat chuanin Ahasuera hianin heng ho hi ava op che lowanga amai ro chu ani lal ro puania aram op azawa anni kha physically in ashinga shanin va op che lo ma sela ama an hlau tlon deuh bok nen chia hi an choi ve aniang tiangai pol te po kha an om ani Ahasuera hian ruai tum tam tak a che thu kan hmua chutianga chuan a khwale tui zong zong te tan te po ruai a che chunga sian so mule le na atan te po chuanin chia hi a khon po ni theya tin kan soi angin heti hun lai hianin Greek hotenen anin do lai ani mela antia chungte wang chuanin Ahasuera po hianin chia hi amamo ani mel bok ani kha then khatna ania then ni na hian Ahasuera ro puizia haron tia bung som chang nia heti lai chang ni na bi ga hi chuanin Ahasuera ro puina hi chuti takin aron soi langlem lova athil ti theina le achakna athil ti zong zong le Mordecai ro puina chungchang lalin ati chungnun dan thu kim chang takin media le perselal te lalai chanchin ziak na bua achuang ani lom ni tilai kha chang ni aron base na kha ani de umaya amai ro chu Esther bupumpui a kan thlir chuan Ahasuera ro pui zia chu a hria thei in arin oma lal ina susana ro pui takin a khosa a chuti ang chuan rambung thenza somni le pasari India changa Ethiopia thleng in a op ani a chuwang chuanin a ro pui ang ti kha arin thei ani
kum som ni le pakhat chung zet ro a rela ama hi a hnuai ami te thuron te pawh la thiam tak ani a tin chuti rualin engmaw chang chuanin ro relna thu han ti tluka pawh du rum ve thei tak ani te pawh in a hriata tin a khawle tuite tan ruai te pawh the kan ti to a chuwang chuan khawle tuite pawh ngai sak tak lal hi chu ani hmel ve hrim hrim bawk ani tin ama hianin eng emaw chin chianga yang chi te hi avong uluk hle ni in a hriata esteribu a thuilem lowa ma se chuti chung chuan media le persia hunlaia an lalte chanchin ziana buwa azia tira tiang chi hi kan muza uzawa chuwang chuan engemaw thil poimu ang chi han von thata han zia luang chi a pawh hianin ani hi midu tuile thil tinghal zung chi pa invong felfai tak chu ani mel in a hriat theia tin chumi pialama chuan ama nge point chu tiang ang lal chanchin ziakna lekha bu ang chi te pawh chu a hmang tangkai a in enlet nan te a thil a ro rel dan a fu lo em a khwale tuite a enge lo thleng to tiang chi te pawh in enlet nan te pawh khanin a hmang fo ani mela chung te pawh chu ama ti fing tu le ama ti langsar tu te pawh kha ani thei ve boka media le persia ti hi soikop de uzelania iran ram khu manlai media le persia kan ti ram hi ani thina tilaya hian persia hoinan opma hianin media ho ram hi aloni to thin ani mela anni pani hi in thunzom thatak anni mel boka media ti hi dama sak zelani awangin media lalram hi persia lalram ai hianin irana hianin thunei tu anlo ni masa ani mela engpo ni sela in ti thatak in zul tak chu anni chunzom kha arin om ani he lal chanchin siak na bu hi tuna hian hmu tur om lowa anti che telvek maya awyom khop maya ake them engemaw khoi lai mo te chuan ziak than khate chu hmu tur la om zau thina amai ro chu soi tlak le han chin chia zui tlak vak kha thil chuang om lo thina abu te hi lo von that ni sela chuan hetiang ang hun lai vela ramin rel bol dan te an lalram in kai hruai dan te khati hun lai thil thleng ang chi te pawh kha tam taka chuile thei dona thil uiom tak chu ania asur ten lo von uluk te lul nen a ro puina bel cha tu te pawh kha tam tak mu chua thei kha a in be sei om ani kha then ni na halo ni leta a then thumna chuan mordecai ro puizia aron tia chang ni na pawh khanin mordecai a ro puina kha chu aron tar lang tel deuh thuak to a hei zudami mordecai chulal a hasuera dot tu ani a zuda te zinga chuan mi ro pui tak au nau te tam tak lungti oya a chu puite thatna zonga anam puite zong zong hena thamona thu soi thin ani aron ti a su era hnuaya mordecai an du sakna aron chang chowa hetiang din hmun thleng tur rianin mordecai a pawh hi atira awan nei ngal ani ngot bik lowa amai ro chu arin omna te pathiana china te kha pathianin mal asoma angak peya ati turashia achipui anham puite angai saka amangaya ama mi malham thatna turle ama mi mal hlok na turte ngot boi pui lowin anham pui achipui te tan anham anga antana thatur te kha angai tua thina ni ahasuera hnuaya rorel na sanga afong chel tu ahasuera hnuai chia din hmun alo chel hnu po hianin ama pula kul anei thu emo ama ham thana tura thilati te ma alak te emo hi a in ziak lem lowa zuda nam tan ami te tan achipui te tan khati angzel khan rampum pui thana turin ma ala zel ani chungda chu enton tlak tak mai ani a keni chu kan re thei deuh lai kan din hmuna chiat ve deuh laia pathian chia mani nam le ram te po mangai tu te kan ni deuh veka a phong kan han chela thunei tu kan han ni chowa e ru thei din hmuna te kan han dinga ma kan ril ruang te kha kan han ban sana kan chipui te kan nampui te emo kan ram mizoram ai chuanin keile ka chung te tilaya ka thisen zom pui bik te emo in hai vura ka tenga in dom chhuwa te kha kan han du ta deuh thina chunga te chuan mordecai anu na tang te po hianin zir tur kha kan nei lian hle in an hriat ani saltang chambang mai kha an ni a chutiang ang chuan din hmun ro pui taka an din ta ka chuanin ril rukoi putte po kha olviau amai ro chu
Josepha te po kan lo hre to a kati ang khanin Daniel te po an ni a an sultan na muna in khada loin pathian an chi a chu chuanin din mun sang taka te avor chawani chuta chuan nun nget te po an nei chho zela pathian an chi na kha angai ringena kal thina chu ke ni po in kan enton tur ta na kan soi to ang deuh khanin in zirnan te po mang chuak thiam taila thaviau khanin a hriat ani kha zirlai chen bi ka chuan ani a he kan zirlai bu siam tu hianin na khai khom na ang deuh a ron siama hianin esteribu kanan zir zowa kata khanin zir tur tam tak kan nei in a hriata esterite Mordecai ten pathian an chia an maninom sakna aya pathian thu le an mi te an chipui te ta na thatur thil an ngai tua te tin hamanan afin verve ka wang le adu ama wanga mi ti chiat tum na lama ama nun na le a chungte nun na ngei poina lo tur pha dan te khatiang ang khan a thalam le a chelam zong te po in zir tur tam takha aum thei do na chunga te chuanin ke ni po in a thala ya te kha zir chhuah tum zelta ila kan nun na man ve ngal thei tur rang chi te po tam takha aum do na ni chung te po chu nun chhuah pui lama khanin tran datlang sau ta ila atira kan hlotling ngal lo ani po in pathian china ne na kan ti chuanin atopa kan tan chakna din channa ham thatna din mun sanga din na emo malsom don na emo kha alo ni vele do na chungde chu nga pe te po kha angai ani Mordecai an hamana chibai buk du lo na chan hi chi in huat na in melmak na kha chu lo ni pakhat bok ma sela ke ma lo chu pathian dang nei su tia pathian thu dan an lo mu to kha Mordecai hianin azom hle aza hle ani melani chungde chu ke ni point kan zir chian angaya sum kan lo pathianem thu nei na kan lo pathianem khang ang si zong zong te po kha pathian nang nei na kha alo ni ve thei ani kha zirla ya chuan leta sela he soi ho tur pani aronda a pakhatna esaribu changa zir chhu tur kan nei te soi nei se atia he chu tu na kan khai khom na po khanin toite chung kan an soi to a rilru in ngai tu chun zomila zir chhu tur tam tak kha oma comments lama te po in rilru in lo ve ve te po kha minan share ta ula a thaina rin oma pani na hian Christian na le nama chian a poimo dan han soi te u ti ani a hi ama te point kan lo soi lang zok to a Christian na a kan chian a poimo chu tiang bok chuan mizo kan ni na kan chian a poimo bok ani chuti rola ro chuan mizo te hi pathian nam than ang hial le abik ang lutuka kan kala mizo sa khuwa le khatiang ang chia kan kalpui lutuk don ani chuanin nama chian na thalo ni a kan ngai dewa mizo kan ni na pathian in min mangai na te alomoma min zon chuana te polom thu soila chuti rolin mizo te pathian big anga ngaya engtinge niang ma han la ka han ti chiam big la ya kha chu a fu big lo kan pathian hi khovel pum universe pum pathian ani ti ero kha chu hretel taila min mangai na le min zon chuana te min tlan na te hi aro pui ema chu mi maltin te po hian katana ni tia kan senglu the ni ero chuan kha chu a lok thowa amai ro chu midang tan po ani ve thawani namdang tan po ani ve thawani ti ro kha chu hretel ta ila mizo kan ni na te kan kalsan thei ani lawa Israel azuk pem kher ang chi te po angai lem lawani mizo nia hian lung oila pathian min da na le min omtir na a hian chuda chuan chiangila mizo Christian takin kan nun kan hunte mangila tlom ngai na te hi a pathian thu em ani chungte chu choi nun tum ta ila ayu paza kan ti zonun zemoi kan ti tam tak ang chi te po hi a pathian thu em ani in ngai tlom na changa lo chuak te alo ni a chungte wang chuanin mizo na le Christian hi a thazong in kal koptir ila mizo Christian angin uluk takin kan nun te mangila ti kha rilrua an omdeu a azo na soi ho tur lai takaro chu in duang chuanin kan chang fu lo mai theye kha kan hun man thei ni mai sela thange